Krista tehkhin thute bung 20 pakuana thenkhatna mo neitu hmuak turin chang behchhan Mathai bung 25 chang khat atanga chang 13 Krista leh a zirtirte chu Olive tlangah an thukhawm a. Ni a tla fel tawh a, van te pawh thimin a tuam tawh a, an hmaa chiang taka an han hmuh theih in pakhat chu hun pawimawh lo thleng lawmna nei ni awm tak hian a eng sut mai a. In awng lai thenkhat a eng zung lo zam chhuak te leh beisei nei taka nghak thup te chuan mo neitu leh amah zuitute lo kal an nghak a ni tih a hriat theih mai a. Khawchhak lam ram tam takah chuan mo hruai leh lawmna hi tlai lama neih thin a ni a, khawnvar chhiin mo leh a hruaitute chu a pa in atangin mipa in panin an chhuak thin a, mo neitu inah an misawmte nen ruai kil hona an nei thin. Chutiang thil thleng mek Isua'n a thlirah chuan inneih lawmpuitu lo kal turte zawm tura lo nghaktute chu a zuk hmu a. Khawnvar chhitsa leh khawnvar tui bur ring vek an keng theuh a, mo neitu lo kal hun chu nghakhlel takin an nghak thap hlawm a. Nimahsela engemaw avanga khawtlaina a awm hlauh mai. Darkar engemaw zat an nghak ta hial a, chutih chhung chuan an lo chau hman a, an muhil ta der mai a. Zanlaiah chuan ngai teh u, mo neitu chu a lo kal e, a hmuak turin lo chhuak ru khai tih a zanlaia au thawm an hre ta thut mai a. Nula sawm muhil te chu an harh thut a, An han ding thuai a, inneite lawmpuitute chu an kal dum dum a, meichher eng tak chiin hlim em emin rimawite nen an kal zel a. Mo neitu aw leh mo aw pawh an hria. Nula thianghlim sawmte chuan an khawnvarte an buatsaih sawk sawk a, hmanhmawh takin an kal ve ta a. Nimahsela, an zinga panga te khawnvar tui bur te chu a lo ruak vek hman tawh a, chutiang taka rei an nghah reng an inring lo a ni. Khawnvar tui an mamawh zual hun atana inbuatsaihna reng an nei ve lo. Mang ang takin an thian fing zawkte hnenah, In khawnvar tui kha min pe ve rawh u, kan khawnvar te hi a thi dawn e, tiin an dil a. Nimahsela, nula fingte chuan an khawnvar tuite chu a bur atangin an khawnvarah an lo chhungkhat hman tawh a, an bur te pawh a ruak ve vek tawh a ni. Pek tur nei bik ta hek lo le. An thiante chu Keini leh nangni tan a daih lovang, a zuartute hnenah kal ula, lei ve zawk rawh u, tiin an chhang a. Lei tura an thang hlan hian lawmpuitu mipui chu an kal zel a, an kal liam san ta a ni. A fing panga te erawh kha chuan mipuite chu zawmin inchhungah an lut ve a, kawng chu khar a ni ta. A a panga ten ruai chhehna in an va thlen chuan an beisei hauh loh. Inchhunga an luh ve phal a nih loh thu an dawng ta tlat mai a. Ruai hotupa chuan, Ka hre lova che u, tiin a lo chhang a. Pawn thim takah tumah an awm tawh lohna kawtthlerah an ding zum ta reng mai a ni. Mo neitu nghaktu mite chu Kristan thu chunga a en reng laiin a zirtirte chu nula thianghlim sawm chanchin a hrilh a, chung nula sawmte tawnhriat chu a lo kal leh hma lawka kohhran mite nungdama awmte la paltlang tur a nih zia a hrilh a. Nghak a thlirtu pawl hnihte chuan an Lalpa lo kal leh nghaktu pawl hnihte an entir a, rinna thianghlim neia inchhalte an nih avangin nula thianghlimte tia sawi an ni. Khawnvarte chu Pathian thu entirtu a ni. Fakna hla ziaktuin, I thu hi ka ke atan khawnvar a ni a, ka kawng atan eng a ni tia a lo sawi ang khan khawnvar tui chu Thlarau Thianghlim entirtu a ni. Zakaria hrilh lawknaah. Thlarau chungchang heti hian sawi a ni, Vantirhkoh mi betu kha a lo kal leh a, mi muhil lai tiharh ang mai hian mi rawn tiharh a, ka hnenah chuan, Enge i hmuh le? a ti a, kei chuan rangkachak khawnvar pasarih te nen a chhipa khawnvar dawt pasarih te nei theuh te leh Olive thing pahnih berhbu ding lama pakhat, vei lama pakhat awm ka hmu, a ti a. Vantirhkoh mi betu hnenah chuan, Heng hi eng nge ni ka pu? tiin ka zawt let ve a. Chutah ani chuan ka hnenah, Heng hi Jerubabela hnena Lalpa thu chu a ni a. Chakna ni lovin, thil tih theihna ni hek lovin, ka thlarau zawkin le tiin sipai hote Lalpa chuan a ti e. Ka han chhang nawn leh a, a hnenah rangkachak dawt pahnih kianga heng olive zar pahnih rangkachak hriak lo chhuahna te hi eng nge ni ka ti a. Anin heng fapa pahnih hriak ngah tak te hi lei pumpuia Lalpa kianga ding chu an nih hi, a ti a. Olive thing pahnih te atang chuan rangkachak hriak, rangkachak dawta luangin khawnvar dahna kuang sarih-a hriak bawmah a luang lut a. Chuta tangin khawnvar kuang sarih-a khawnvar pasarih biakbuk ti eng turin a luang zel a ni. Chutiang chuan Pathian kianga ding mi thianghlim pahnihte atang chuan a rawngbâwl hna atana inserh hrang mihringte hnenah Lalpa thlarau chu pek zel a ni a, hriak thih pahnihte hnathawh chu Pathian mite hnena Pathian thu hi ke atan khawnvarah leh kawng engah rawn siamsak a ni a. Chu chu van chhuak khawngaihna avang chauha awm thei a ni. Chakna ni lovin, thil tih theihna ni hek lovin, ka thlarau zawkin le, tiin sipai hote Lalpan a ti.